movie in tran na chuan pui thiam lo langin room chunga alu chia chuan ramhuai pai mei chapakhat alo zuang vak vak mai sin a in kat zuing hal niko kalta ruai kir kan ni biakin lo langin father Joseph an thu alo sei mek a u nau pa mani loka a thi thu soin kat pangpar le ei turan pe ka wangin lom thu a sei bok bishop etuatan father Joseph file apelai alo lang file chu en chiangin hei hi transfer lekha em ni tin azot etuat chuan ani lo thuin a chang father Joseph in file chu en chiang lein mei chapakhat rilru boi chungchang zok alo ni bishop chuan soifiin tu emo mei chapakhat chunga exorcism ti an tum mek thu a hril father Joseph chuan tuin nge chu thil chu tiang tin azot Theophilus ani thu hrilin lekha a hmingpo a sign vek to niin a soi father Joseph chuan ani chuan tinge file hi iron ken tiin azot le bishop chuan changin exorcism hi helai hmuna hian ti aniang tiin a hril Joseph eroin rirulam enkol tu Dr. Pan Puizo kila athalovang mo atithung bishop chuan engkim peifel vek ani to ikhol hun chia an khak to che tiin a hril chumizan chuan biakina sister aron kal meichia chu amu hil ni in aron hril father Theophilus chu lo langin Joseph chuan station a alo nga lo awangin thupa a choi Theophilus chuan apoilo tia changin ramhuai hian engpo manrua a mang thei ania kan thil tum kan ti hlotlin theilo na tur hian tiin a soibok chumi hnu chuan mother an vamu ema chungchang lo hrilin rirulam boina nia ang ngai hi ani lo ati Theophilus chuan a thei chuan mi pathumin min pui thei ula kalom ngatang tiin angen ve bok sister Rose chu lo thon mel taka lo langin ema in thil engma ai du lo thu soin nun rong tak le rap thak taka a khosak thu a hril hlom Theophilus chuan ei tur chu ti thiang hlimani em tin azot sister Rose chuan a hebik lo Joseph chuan tuin nge ei tur chu siam tin azot Rose chuan sister antela ani thu hrilin ati thiang him lo ni nge in a ring bok father Joseph chu ema ruma avakal ema chu inheriat tirin aruma dokan tu chu atun sak bok chuata lekha te chu ata ani em tin azot ema chuan anuta na aziani in asoi amu lo na arei to em tin azot ema chuan athito athana datura kazi ani tin a hril ema chu thawin akhum lampan chuan akal father Joseph chuan akia engemo chinchiana amu ema chuan kalome kale khate min chhar khom saka wangin ati Joseph chuan ole tui takin imudon yak ti in chuasan atum thom chu hria in a hoilet dokan chu anga yang bokin ama in alo tule Joseph chuan Theophilus chu vabuin ema chu chiang taka enthat le ani ma chuan achunga exorcism tilo turin ati achan chu Joseph hian ramhoi pai ni lovin rirubuaya angai zok wang ani ma se Theophilus eroin chutiang chu ani lo ati thung ron soizom lein mithen khatte chu doctor nena refer an ni thin ma se hei hi chu adang lamani ati Joseph eroin Dr. Merriat anei thu lo sei lein cholkar khat chunga ema chu ani na chiang taka a hriat thei tur thu asoi Theophilus poin pompui vein amai ro chu exorcism po ti tho an ngai ni in asoi Theophilus chuan a team te ti dan tur lo hrilin thilmak khen theireng ani in voi khat tina tur ani mai thai ma se heram huai ero a voi khat chet na ani tolova chu wang chuan kan ran rual angai tin a hril hlom Theophilus chuan ramhuai no chua tumin Bible alo chermek chu vele ema taksa chu aron in thing hlok mai a hmelte chu ronin thakin a te tuar bok ma se an zawai chuan an thilti chu an chunzom zela chuta ema mel chu rapom zetin alo in thak le Theophilus chuan rang takin holy water chuan a thenghal ema chu nikho Halloween aum zui sister chuan aron kuanghal Theophilus chuan voinatan chuan atok tu e aron ti ema chu akhuma datura ti in puanpo thataka sintir turin atibok
Atu klaya chuan an chunzom lea. Reivak lo nuwa ema taksa chu ron khur lein. A hmelte chu rap zetin a le. Ma se reivak lova ron zia ve lein. A mit chu ron mengin. Theophilus chu a en. Theophilus eroin, Bible a chia lai chu a chunzom zela. Ema chu a khut na cher akang chuan ron thawin. Joseph le sister chu a ron en le. Joseph chuan, Theophilus chu kong hal fatin, sister chu a khut na khut tir le turin, Theophilus chuan a shil. Ema eroin, Joseph chu vapan lain, a kut chu lain, a nute a khoi tir. Joseph kut chu hurmel takhian a liasak duai bok. Joseph chuan a kut chu lason vatin, Emma chu anam pei, chuta Emma chuan thinrim takin I in chirangem alauti. Rose le Sarah chuan, chera chuan an khut tir le. Emma chuan Rose lukhu na chu chulin, asama chuan a tham thut. Joseph le Theophilus chuan, titop an lautum. Ma se Emma chu a chak lea, an dang theilo. Rose chu chuata chuan atut nok. Emma chuan, Rose samlom chu akudin akai bok. Joseph chuan Theophilus chu vapmuin, zanina thil chenka, thil ni dan tur ani emni ati. Theophilus chuan, Emma khan, a in chan him nan ati tur ati ani ka. Chutiangin keini po. Tun ma po in, hetiang hi kalo machon to china. Sister chu lo chol hadam sela. Naktuka chuan, midangin an thak to don ni hatiin ahil. Atuka mother chuan Emma chunga chuan enge thleng tiin Joseph azot. Joseph chuan chuzo na chu Theophilus in a chang theyang che ati. Mother chuan medical report chu ronsoyin Rose chu asam chau nilovin aluvun ne lama athon thu ahil. Joseph chuan Rose chu ngaidam dielin Emma kha dang tur ka ni thil theng zong kha keima awang vek ani tiin thupa choi. Rose chuan, Emma dan chu kahia alom, ma se karil ru anain kazakle ani ati. Joseph chuan, hun harsatak kantok mek ani hi, engma zanatur love tiin anem. Chumizan chuan, Emma chu kuma puar betin anha chu antran le. Theophilus in Bible a chiatan chia tiin, Emma taksa chu aron chetrol tol mai. Joseph chuan sister te chu, Emma lu chu vuan turin ati. Thok le khata Emma hong chu rithua yin ramhuai chuan aron thunun. Theophilus chuan an zawai chuan tol hnung tura tiin Bible chu ring takin a chia chunzom le ngan. Dokan le thut thleng te chu thil engemaw hian a the pheilop mai. Ma se Theophilus eroin a thil ti chu a chunzom zela. Ramhuai chu a hning soi turin thu a pe. Ramhuai eroin room chunga zong te chu sual na a khat an ni thu aron soi. Theophilus eroin thu zenei lo soya tiboi lo turin ati. Chuta Emma chuan zau taka aka chu angin raphak takin arak bok. Atuk zana chuan an hangai bok chu an chunzom le. Ramhuai chuan, Iwu naupa enge aan tiin Joseph azot. Lazayin alayin portrinem atibok. Theophilus chuan cross chu Emma chala chuan ada. Ahming chu soiturin thu ape. Chu thil chuan ramhuai chu tithin rim zua sawin raphak tak chuan arak chiam mai. Cross chu lason turin ati. Theophilus in cross alakson rual chuan ramhuai po in ahming chu mina ani thu aron soi. Theophilus chu kha thil kha itinon le ani chuan in chirna hian top chin anei to lovang tiin avau. Theophilus chuan engwangin nge Emma berker hi ithan tiin azot. Chuta Emma chu thisenin aron luak chunzom hal. Atuka Joseph chu Emma ruma avakal. Doka na chuan lekha thil in ziak amu. Eng thil nge min pekang ani hi inhena karon hlancha chuan ti alone. Joseph chuan lekha chu lain aruma chuan achiarnon le. Rose chu lolutin thil engemaw aron soi. Joseph chuan abula tuturin ati. Rose chuan lekha chu muin, lekha thuin ziak chu chiarin, Judith emni aron tile. Chumizana exorcism titura a imbot sailai chuan, sister pakhatin Emma blanket ahlim chuan, athil mua fangin aham hai le. Sister pakhat zok chuan, blanket chu ahlim chunzom lea.
Ema taksa chu khovot awangin alo sen duk chur mai. Theophilus chuan rang taka thom tholum hak tir tura tiin lukham lak bel turin atibok. Joseph chuan entin nge kan ti zel don tiin Theophilus chu azot. Theophilus chuan adin mun hi a hlawom to lutuk tiin beidon mel takin a om. Joseph chuan otana daktor lokal tur hi kak to mayang u ati. Ma se Theophilus eroin kan ti chunzom zel angay chu hun chu kak thei kan nilo ati thung. Heram huay hian minti khotlai atum ani. Kan chunzom zel lo ani chuan a harsa tul anga kan lo cham mayang tiin ahil. Seizom lein itel du to lo ani chuan min kalsan theyang chu may baka ram huay hi itilo mungatang tiin ahil bok. Joseph chu chera chuan thuin Theophilus chuan a thil ti chu a chunzom hal. Reilova ram huay chu lo dingin Joseph chu aron enreng. Deu so taka trong khumin ieng chu ti thimin a tuayang aron ti. Theophilus chuan chung thil chu tuin nye ron thenti rang tiin azot. Ram huay chuan in thamuan na pathian chu in kepa nuaya alakun ti rang tiin a chang. Theophilus chuan tunge ini tiin azot le. Ram huay chuan poisay lo thisen tibol ho tu ka ni ati. Theophilus chuan engwangin nge ema berker ati le chia. Ram huay chuan tam tak an ni thuron soyin room chu athim zuing hal. Theophilus chuan ram huay de chu an ming soy turin ati. Ma se light chu ron phezok zogin ema chu ama zong ayin arit zual lea khum chuan dol zo lovin a che hial ani. Ema chu dintir le antum chuta sister kut chu ema chuan aron man midang chuan sister kut chu lak suatumin anvapui. Sister kut chu aru atiak vek Josephine thilkheng ahmu chuan room chu chua sen vek turin a hilhlom. Angay ang bok chuan Theophilus chu ema hian damdoya enkolna amamo tiin a hille. Theophilus eroin apom lo chung thil chu heng zong zong ifu nupo hian engtin nge irin zok thei ati. Joseph chuan ron hialin ataksa in achet phazela chu wang chuan kan veng himangay ati vebok. Theophilus chuan ina chu thilkheng lo record mai hi ani. Ram huay na thodan hi engma I hethiam lo tiin aziat. Joseph chuan ani chuan ema hian daktor amamo lo tina emni ati. Theophilus chuan irin na atlem le tukhi kadema che aron ti vebo. Joseph chuan thinrim takin engthila hian nge dem na tur ka om tiin azot. Theophilus chuan thil ka chiarlaya yom dana khan alang ati. Joseph chuan engkim chu hrethiamin exorcism hemi mapo hian aloti to thin ti asia. Engwangin nge isoi ngai lova faila po iziatel lo tiin azot. Theophilus chuan ron soifiain kumkhat kalta khan ema nu chunga exorcism ati to thu soin chuti hunlai chuan father atana ordain him kani lai ani. Experience po engma la nei lo ti taka. Ema nu chu daktor nena kan hlana. Tharei lo te nuwa le khathon kadonga. Anu chu athat to thu ani. Ma se chu thil chu dot mai alo ni. Ani na taka chuan ram huay khan mi bum ani. Rei lo te nuwa ema nu chu aboral zui bo. Kamini atang khan ram huay hian ema hi athunun zui vele ta ani. Tuntum hi chu atop thlengin ka beidon tiin ahil. Chung thil Josephine ahiat chuan ani po in theitop chua exorcism chu ti chunzom adu vebok. Avoi rukna antan le don chuan ema enfia turin ros chu avakal. Banga chuan thisen lokai nuai amu kong khara hong chia athil mu awang chuan mak ati le. Ema chu saruaka lo omin ataksa chuan thisen alokai nuai bok. Theophilus chuan vapan lai vatin wanin akhu. Madarin thilkheng amu chuan abeidong to le. Chorkar khat chung hian ema hian mason na anei mutur a omlo. Chu wang chuan in thil ti hi top san ula ema hi muntanga huayro u tiin ahil. Exorcism chu titurin anin buat seile. Hemitum hi chuan biakin nuaya basement na an nei. Joseph chu loin rol lein ema chungchanga daktor abiak thu soin daktor chuan ema hian chol hadamri amamo tiin asoi ati. Ma se Theophilus eroin athil soi chu ringlovin until ti lai chu achunzom.
Theophilus in Bible chia lai chuan Emma chu ron khu chuakin Joseph le Rose te in kara hian in khiat lo thil a om ani aron ti. Chu thil Rose in a khiat chuan zakin room atang chuan a chuak zui. Joseph ero Emma thu sei chuan ti thin dim hle in Emma thu nun tu ram huai chu a ma chon. Theophilus chu lo in rol vatin Joseph chu hadam turin alo ti. Joseph poin ngoi rengin room chu a chua san veng hal. Theophilus eroin a thil ti lai chu ama in ala ti thun zum zel ani. Emma po nakin dewa chuan aron zia om vele. Sin chu in khak zuin movie tir lama kan bu kha alo lang. Chu misan chuan biakina thil mak tak a theng. Theophilus mutura a imbot sei lai chuan a ma a ram huai alo lang. Le lama Rose po thunun tu nein malampan chuan kal zelin dar thang ma chuan ngoi rengin ading. Joseph chu akuma ron har thutin dar thang atang chuan oring tak a hria. Ram huai thil ti ani ringin an zawai chuan ti thlabara tum niin angai. Ani sarina alo theng ta. Joseph chuan Theophilus chu a om dan thilin ram huai tharui chap tak hian min chel reng ni hian te in fia. Engma ngai to mumal po ka nei theilo. Mutla ka mu tha thei hek lo ti in a hil. Theophilus chuan hadam tura ti in ani po in hetiang thil hi aton ve to thu asoi. Harsat na kan to te hi en chin na vek ani. Engkim hi a harsat zual pau le pathian chuan min te chak zual ve sau thin ania. Chutiang chu ani kanom dan tur chu harsat na hian min te chak zok tur ani ti in a hil. Joseph rin na chu ti chak zual sawin tun ma zong a in a huai sen pha hle bok. Emma na chuan vakal le in a tum sarinan Emma thunun tu ram huai chu lo chu an tum. Tun tum chu ram huai po in fin lo chuain chau tak le khongai khak tak ang chuan a om der. Ma se Theophilus eroin sister te chu abum na pulo turin ati. A thil ti ten omzia anei lo ti hriain ram huai chuan aron bei thut. Theophilus maflar chu ron manin anin bei chiam mai. Ma se Theophilus eroin tlo mai atum lo. Chumi hnu chuan an zawai chuan an chau to em awangin chol hadam turin ati hlom. Chu hun chu rem changa lain Emma chu lo tal chuakin biakin bula mithi phum na leihnoi pindana chuan atan zui. An zawai chuan Emma zong tur chuan an chuak mal. Ato pa Joseph te chuan ni khor Halloween an vamu. Theophilus po lo theng zui veng halin Emma chu har chuatir le ngei tumin an bei. Joseph chuan a thoto lo amar phu po a om to lo ti in Theophilus chu a hil. Bang heng chuan an thut tira. Theophilus chuan a hnung zanga chuan natakin a chum. Chu vele Emma chuan thil enge mohi thisen nen aron phu chuak. Emma chu ron harin a ding hluai mai. Theophilus chuan Bible chu chiarin ring tak chuan atong trai hal. Emma dan chu lo dang lam halin maktak chuan a khosa. Theophilus chuan ama chu en tura ti in ram huai chu chuak turin thu ape. Emma chu tal na sa zual sawin malama akut aron par. Theophilus chuan akut chu chelin kaltir su ati. A chau to em awang chuan Bible aken lai chu a thau zui bo. Joseph in avu chuan Bible chu charvatin a thi ol lai chu pochat zuin Emma vu theitur chuan aken. Ram huai chu Emma taksa ata chuatir ngei tumin Bible chu a chiar hal mol mai. Theophilus chuan a cross chu Emma kuta chuan ron dain a oma chuan anam bet zui. Thok le khata Emma taksa atang chuan meikhu ang tak thildum chu chuakin Emma chu adlu zui. Theophilus chuan zoitea pomin Emma chu azod em tiin azot. Ma se Emma eroin engtin ma a chang lo. Heta hian movie atop zuita ani.